hian island danga time ang themi apia lama so kan oma chuan heta karon phea lunghmuna te kan kal don ani chuan dar kar khat nuwa ani chu 1 hour nuwa kan let lenga same board same place ati so mi to so keni hainan van nei le don tlat ani chu keni vakalava eng lo mai turang chu kha mo ti poilo eng po ni se kan va enjoy ve shim ani mai dar kar chan ve aron le don ati kha ni china so tiang ang chi so chu nuam ve shim kan hun man dan hi awaw to khop mai kaninga lum va mi fe chu thil te kan eyanga dar kar khat nu ani chuanin dar ti le ti vela mo han kal chho ve ro photi lamon temple te niang karing an khual pang jin ve that me ti hian helai hi Amoy Falls kha re bulami khriam azwali sorry Amoy ta kati azwali Falls khami kalkong te po kha angde ure wolom la nuam version pa shim ti to mai tiang kan tum ang chuanin kal ngal hok lo mai la capacity kha mi somruk ta na nia chuan kan chho venga lunghmuna te po hian ti hian helama hian thilan lo zuara ei tur ven lo zuara class khop mai a fresh bok po hian ai du tang khana ei thei zel ni hian dorte an lo nei boka hianin en sa kho thil nge kan ton sabop kan tiang chi deuh khani ani don ni ringal pom helai vel chu tlo tur omani hi tlo tur kal pop photila dar kar khan nuwa kan le don sarama son chung kwa ten hunan lo manga ei tlo tur te tamani hi khalama khanin enge om longdang line cross ve asa kho thil ti lem lo tan chuanin hriat thiam har ang reng khop mai helai chu kan hoi kual la lung huna kan kal ringa ta min vai pa pakhat min hril dan chuanin hei a ol sam kha ti zo ka wang khan mo a buk le vek thei lom ho tuk tian te me wallet ber kan kenga lom la khulai khu longdang pakhat kha ni ve le ta an mani tan chuanin ol sam mani hi zin thiam kal thiam tan chuan chenga man le ka hanin thui deuh an kal ve kan kal chen in ang rengan sang kang ve tlat tia huanin no pang ho nak tu an chuan pui don ni ti hian voini chu kan tling ta ve le thei me a nuam ve lo akal dan te po nakina kan kal ve le du ta kin mo kal dan te po yan thiam ve le em photila hian voi khatna chana hriat vek thei lo a voi ni voi thumna te a khatiang khanin kan hre chhun zom turanga yang helama hian pangpar te khatiang chi te thil chi sang project
eng mo poi le na kal vela kan kalang kal sabong coconut tui te po kha dikira a in thei mo nikira kan in thadon ni le Brahmaputra River and Temple. Avoiding plastic ani hi plastic ken lu te kha phal lo mo tla chu ai chuaning la kan phal to lo mai thia lekin la kan phal ta thut le aron tilang le zo ka pui chào tụi em chào lâu quá sao bà sắm thế chú ông ạ mình đi thổi vén hủi hủi lắm rõ cả thế này ạ lúng mùa nào khuôn mò boulder